Nizan hmasa ni 13 thla sarih sanghnih 26 zan dar 11 vel atangin Tawipui South hmar lam Esther Hall-a lei tawlhin in pathum leh dawrte pakhat a hnawl a, NH 54 two kawng a hnawh ping a, vanneihthlak takin thi leh hliam an awm lo. Lei tawlh hi a nasat deuh avangin kawng tlang hun tur a sawi theih lo a, zanin ni 14 thla sarih sanghnih 26 hian a tlang hman dawn lo. Naktuk ni 15 thla sarih sanghnih 26 ah lei vung paih dan tur engineer leh khawtlang hruaitu ten an en tha leh phawt dawn a, eng chen nge kawng a pin dawn a hriat theih loh. Khualzin tangkhang te Tawipui khawtlangin ei tur an buatsaih sak bakah riahna tur an ngaihtuah sak. Lei min avanga leivung paihna chungchanga tihfel ngai buaipui a ni a, a thlanga paih mai tura tihfel tawh chu Mining Engineer lam ten leivung paih a him rih lo nia an hriat avangin vawiin ah an paih thei rih lo. Naktuk ni 15 thla sarih sanghnih 26 zingah enfel a ni ang a, hemi hnu hian leivung paih hna hi thawh theih a ni dawn chauh niin Tawipui khawtlang hruaitute chuan an sawi. Lunglei DDMA chuan tul lova hun leh tha sen a nih loh nan chinchang ngaihven hmasa lova helai kawng paltlang lo turin khualzinte an ngen. Helaiah hian in a ding a, Sadika te in a ding a, a piah sawn Zetha in a ding a, a dawtah Maruati dawr tichuan Esther Hotel hming chhuang hi kha an ta. A mamin a mam pak a ni. Kawng chhuat hi a rawn nghat vek a. Ih hei vang hianin engtia rei meuh nge bei tur niang aw tih hi hriat theih a ni lo va. Khualzin mite tan pawh kan fimkhur a ngai ta a ni. Mikhual tangkhang tunah pawn tam tak an awm a, chuvangin lunglei lam lawngtlai lam atang pawha rawn tih luih chi a ni lo va. Damlo serious te pawh e nangni chu inna em ai tlang rawh u intih sak theih a ni lo va, hetiangah chuan intlang tir ngawt dan a awm lo. Chuvangin harsatna hi a lian tlat a ni. Hei hi chiang taka kan hriat a. Khualzin mite pawh kan fimkhur a tul khi la tla leh thei te khi a awm tun mai king lai te khi a nge ni a dawrawm em em mai a rawn tla leh huk thei dinhmun ah a ding a a a tlak zel phei chuan ti hian kawngpui tan harmon lamah kan tlang daih lo ang tih pawh sawi theih tawh lo ni hi a rapthlak em em ringawt mai helai hi hetiang reng reng tunlaiah Mizoram chhim lamah chhiatna leh lei min a awm kan hre ngai lo a ni vangin kan fimkhur hle a. Kan lo hriat a, khualzin mai mai tur te, pawimawh kal tur te leh damlohna avanga hmunpui pan tur te pawhin hei kan hriat lawk a ngai a, kan inhriat tir a ni e. In pathum an nawr thla vek a ni.